ole clear tu te chibai le vek kule Los Angeles ram kang awangin boina tam taka chuaka eti lai kara hian vana thil makle danglam tak tak an hmu thu mitam takin an reporta video footage te po hmu tur om nual ani kha tontuma po hianin kang me rap thak tak chuana khopui chunglama hian thil thok makle danglam tak tak an hulea hemi chungchang hi tontuma chun bi chianna kan nei don ani ole pasain he footage hi kan enanga he footage atang hianin he thil thok hi engen nia kan rin kan ngai dan te po comment lama kan share vele don ani video hi kan en masapotang kan en tak ang khan kang me rap thak tak thlen na khopui chunglama hian thil thlok pani me rong lampang pu chu kan hmuwa heng thil thlok pani hi an thlok chak hle maya an soidan phei chuan thlona thlo tan kal mang nen ai nang lo tian soya kan hmuang hian he thil thlok hi achangin mu thein aron langa achangin me khu kara hian a thlok lut le hlom ani heng thil thlok te hi an soidan chuan thlona a yin an thlok chak zoka tin chu baka an thlo dan kal mang hi thlona thlo dan kal mang nen ai nang lo ti an soi bok UFO kan ti hian kan soi tum ber chu thil thlok engia ni kan hriat lo hi UFO tin kan soya alien spaceship kan soi na bik ni lovin thil thlok engia ni kan hriat lo hi UFO tin kan soi mai zok ti kha kan tar lang masa ani ti chuanin he UFO tam tak thlok hi chak dak main ti hian achangin me kanga hian an thlok lut ti nan soya video apo hian kan hmu ome chuan hnu loka lo thlok chuak le in engen ti chu mitam tak ngai ven ani UFO kan soi baka hian fireball ti a soi mei hlom ni mayan soi chu a thlok chak hle maya ei po hian in ngai ven a hlo le zual mitam hmutu than khat ten an soi dan phei chuan heng fireball te hi leya an tum ni te pon an soya an rin dan phei chuan kang mei rap thak takhi heng fireball thlen te po hi ni in an soi ama ero chu fin fi na chiang tak am lova rin dan le ngai dan ania chuwangin an ngai dan an soi ve maya ngai la hei hi 100% in adik chiang e tien kan soi thei lowang chu UFO te po hi kan lo hunwal to nga UFO kan di khan alien spaceship big han tlor bing taila alien spaceship a hian pian mang sang nei aum nuala video le footage sang ate po kan long hu to thino me ama ero chu he fireball big hi chu adang lam big na chan chu fireball hi me na siam ang mayin arong atang ringot po hian kan mu thiamanga tin chu baka a thlok chak a kan mu thiam dan le kan hria thiam dan tur chuan mei al hlom thlok ang main kan soi theng chu wangin he fireball big ringot po hian mitam tak ngai ven aron hlo thara Los Angeles khopui kang rap thak tak chunga fireball tam tak he tiangan thlok mitam takin an hmu wang hian rin dan le ngai dan te po aron siam thar le ani tuna ve thung chuan thlona thlok lai ka thak ani dan mang tak hi bi chian na kan nei vele ang he thlona thlok lai accident hi mitam hmutu ten an soi dan chuan hetia aron accident ma hian ama tang to in thlona hian boina tok sa to ti in an dar lang ani thu nei tu ta chuanin chiang le zolin he thlona hi engwanga accident nge ti chu chui chian na an nei nga la chuti lai kara chuan
rin dan sang te po aron piang chho vele nga la chu rin dan langsar tak mai chu he thlo na thlo lai accident a hian UFO te anin rola niang ti hin rin dan aron piang vele bok ani fireball kan ti le UFO tia kan soi hian mitam tak ngai ven aron lo thara achan chu he footage po hi a viral le mek wang ani social media chak tak awangin tunlai khovela chuan thil thleng hi kan hre zung zung thei to a in chuti lai kara thil dik lo le alem te po satam em boka clear thiam po a tha ome tuna fireball juk chang kan soi mek po hian ngai ven a lo a achan chu tunlai ya thiamna sang tak manga thil siam atam to em a heng te po hi sorkarin enchin nan nei niang ti te pon rindan om venol bok chu wangin tuna thlona thlok lai kan clear dak point accident na rap thak tak ato na chan nia lang chu UFO 10 hetia accident ato ma chi hian ti boina engmon takin an nei niang ti ten mitam takin rindan an siam vele bok tun nai lok ka tam vak lo liam ta po khan UFO chu California mitam takin an mu thu an report vele a abik takin Los Angeles a muan tam thu report ani video masalama po han kan tar lang towa Donald Trump apon office alu ani masabera mysterious John chungchang thudik tak apung zar don ti kan soi to khania ama video masalam le po kan tar lang towa December kumsan hi somni pali po khan mysterious John tam tak New Jersey vanan mu thu report ania chuwangin US hi tundin muna vana thil thlok tam tak mu na tamber na mun tin kan soi theng chu heng thil thlok tam tak an mu te hian mi tam tak non phung ati buaya achan chu amma jong puin thil thlok lo mu to thin ma se hetiang em a mi puite ati buai hi alo lo mai thei ani ole Los Angeles khopui chunga thil thlok mak tak an mu hi fireball emo UFO lampang kai noi thil po lo ni ta se he thil thleng hian mi tam tak ngai ven a hloa a viral na sale bok chuwangin camera thak tak chungchang a po hian in nam noina an lo nei reng nge nianga he camera thak tak hi mishing ina an thlen jok ti chu mi tam takin ngai tu thiam har san tia rindan po an thiam lo hial ani ke mani big chowa khanin ngai dan kan siam mayanga he fireball an mu hian Los Angeles camera thak tak hi a thlen nge thlen lowa irin ve comment lama mi lo shetir ve don nia don tuma tan chuan khati zong khani e